Inriyam lagi Christian Chungkwa din Turjuan Christian Chungkwa din Turjuan ihun na injene Christian Chungkwa din Turjuan alaya hianila iswa hi apoi mo pera Christian Chungkwa kantia hianin Christian in DC alaya iswa da lo hichu hechuan Christian Chungkwa ka ngai be theilo ni achan chu pon lama Christian ni chung lama Christian ni lo hi tulaya chuan kan tam emema chongchaya khom tur si mani in chunga mani fate to thiam lawa mani nu le pate za thiam lo hi kan tam ve a wa mu lo mai la kan tam ti hi sha noi ya tin chumi ba chuan Christian Chungkwa pakhata chuan mani mi zia ina zirte iswa Krista anna kong kan zirte hi Christian Chungkwa din na chuan poimo emema tin nu le pate le chungte an hemi ko ngai hanan poimo emema mani fate le ganate ante te changa lo in kol chho hi poimo emema chanchu hei chalai te kan ni a ke ni apo kan ni thawanga enge mo stage kan thlen hianin ngen chin to khi oma chungte hianin an du ang to ka thin an lo ti thian ti te hianin enge mo stage zir theilo chin hi oma khata han eng angin thu cha po shil ma chin ma sila chalai a chuan ngen stage hi kan thlen chuanin enga ta ma ngai lo na te kan nun anga kal tat tumna te hi oma chu wa chuanin Christian Chungkwa din tu chu anga sabera no le pa te hi eng anga enge an Chadlai huna lo kholo emo lo na sapo ni sila an fati an enkol dana hianin tutu a stage ma saber ke ma chuan ka ti a khata khanin an mani thil chalo ti te polo ne an chadlai te point khata khanin an mani naw te kha uluk taka an enkola an thil chalo lo ti chin te kha ti velo dura an ti khot chuanin mi fel takha an che chuak dona Christian in khom chalo an lo ni pon in khom dura an ti ta chuanin Christian chado an lo lenga chuan chu an fate Christian chataka an din kha chuanin ti khan an mani po in no bui pasal sun na kunga po an mani mil tu Christian chataka an thang thiam ngei dona khamia khanin Christian Chungkwa te khan aronin build up chauze dona chu anga sabi a Christian Chungkwa dinna chuan nu le pa te an poimo te ka soi du boka tin Chungkwa enge aborwa ke a that ve anga ya chuta chuanin in sia thiam ton na te he rilru film tapua in zil ton na te quarantine ne hote chuin khom ne ho that te poimo emema chumi a chuanin mani luna iswa alo lel ber theina te pot chutiang chuanin kan in zirtir chhoze langa chumi a zel chuanin enge iswa ina pathian ina Chungkwa atu ang tak chu chumi a iswa te nena hunan man kan chuanin chumi a Christian Chungkwa chu kan aron din chuak dona nei kalome